Chuan keini homeless te i ti a. Aw hei homeless in ti mai la aw hei Aw homeless i in ti ve tel ve tihna a mi? Aw an bula coffee chuan homeless ka ni mai mahse nangmahni kal tlangin ril ṭam tak a awm tur kha mi tam tak min ṭanpui a kan nunna min pawh sei sak avang hian salvation chungah leh Pathian chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh ni rawh se. Aw en teh maw i kalsawn zel a. Ka ei chak tawh a thil khi E a ni maw. Ka han lang a khawngaihin. Aw. Thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin kan video en ho turah chuan Central South Division SAY Gilgal Corps ten Street Mission an neihna video a ni dawn a. Street Mission in a tum ber chu mi hla te mahni inlum a awm thei tawh lova, khawlaia tei kual leh ruih tur zawng, ruihhlo a tal buai te leh nula tlangval kawnga kal sual te, Ei tur peka an mamawhna zawna tanpui a, Pathian hnena hruai thlen a ni. Kar tin vawi khat a inchhawkin corps hrang hrang ten ei tur hi siamin Samari mi tha hna pawimawh leh awlsam lo tak hi an kalpui thin a ni. Mitin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre an hre. Tlangpuiin hetianga kan hmuh ho hi in leh lo chhuahsan a nu leh pa leh chhungten a an duh tawh loh te an enkawl peih tawh loh te an ni thin a, anmahni hi an inthlahrungin an khawngaihthlak awm em em a ni. Khawvawh lai hianin an tlem deuh a, khua rawn lum anga an tam chho viau ang an ti a ni. Calvin-a hi tlangval fel smart hmeltha tak a ni a chuvang chuanin hei thu tlem kan zawt dawn a ni min chhang hreh lo va tichuan amah pawh hian social media ah hianin inpho chhuah a hreh lo va viewers ten amah atangin zir tur lo nei sila a duh a chuvang chuanin a thusawi te uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Heta hi aw. Engte nge kan menu zan in su? E, hei hi chana mi. Bawng, alu bawng sa E, alu leh bawng sa tui. Chuan hei hi. Lip deh rawh. Lip leh deh rawh. Enge hei hi? Alu leh bawng sa. E, alu leh bawng sa tui vek a ni maw? Chuan hei eng nena pack tur nge? E, rice nen maw? Suak chak bawk a. E, a va tui dawn ve aw. Tunah hi chuanin tuman la rawn kal khawm lo tih Chung lamah khian an lo awm. E, nangni chu lak theih vek tiraw? Hmel kha ka la ngam lo deuh a. Helai hi Kantin kual a ni a, hei Kantin kual over bridge hnuaiah hianin ih salvation Hming te kha han sawi tel la tiraw mahse ui a thim nge mai Buite khaw maw aw lawk lawk aw flash an on lawk teh Buite e aw tian a flash in ti mai ang aw ema han introduce la. Hei hi distribution sale a kan secretary ni ta aw a hming chu Lalchhandama aw Lalchhandama a nia Republic assistant secretary hi John Lalenkawla aw khatla kawr a ni thung ta e kawr hrang hrang aw kawr hrang hrang in ni tihna maw chuan kan coordinator hi Vanlalhuma Lawipu kawr a ni bawk ta kei hi vice chairman ka ni thung ta aw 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 Emanuela vice chairman Gilgal kawr aw in hnathawh hi van ropui teh reng em hianin a rawn kal a a then hi tiin kan tir chho a tikhanin eitur te kha an pe a e a hran in han pe tawp mai a aw. Chuan ih khami hma khanin ah an pawr hnuah khan eng nge ni eitur pe la bual fai la chhan na maw tih ang khan an pawr phawt hnuah ah khan tikhanin thu te leh tawngtai te kha an neih pui thin ta tikhan tih tih puina te chuan tawngtai Nge counselling te in ti zun in ti nghal nge nia aw chu chu a thil an ei pah te khan tikhan an titi pah bawk a chuan An harsatna te in zawt em? Umm an mahni pawh ti hian a in open ve a an sawi ve bawrh bawrh thin kha mi mi an rin ngang avang hianin chuan tikhanin keimahni kan thei ang tawkin kan lo kan lo hnem a tin bakah strong taina an lo thlenpui bawk ta. Enge tlangpuiin an chhung chhungkua harsatna an nei nge khatiang anga an han tlem an han tal buai deuh kha enge chhan te ni an sawi tlangpui. A then hi chu Ruihhlo hi a ni vek ti mai ila a sawi sawi lo a. E ruihhlo kha by chance a an khawih palh avanga khatia rawn tal buai chho ta kha nge an nia chhungkua a harsatna aw keh darh a an rilru down lutuk avanga khatianga awm ta te. Peih lo ang hi ti mai ang maw sawi mawi lo ni lo se kha te khan ti ve ta tianin tunah hianin home atang hian a rawn chhuak rih mek a chhuak rih mek ti mai ila a rawn chhuah hun laiin an tam lai tak a nia. Chu chu Enga tinge home ah khan chhuah hun bi te nei deuh nge enge awmzia? A nei bik hran chuan a chang hi chuanin duty te hianin an dah lut ve thin ta chuan a course ang kha zawh ve leh E a course a rawn zo ve a chuan tian an rawn awm leh mai thin tihna ami? Aw tian an khawlai ah hian a then chu an riak tawk tawk ta. E a va mak ang reng e khawlai han riah tawp mai chu tiraw an khawngaihthlak awm hle mai. Hei thingpui hi bawngsa tui bawngsa tui leh alu bawngsa leh alu tih pawlh a nih ber mai chu hei thingpui a ni a chuan helai hian chutney a ni bawk a S A Y Gilgal Corps ho Street Mission Sale an nih hi maw zanin chu alu kg engzat vel nge in siam i hre lo maw aw hei kan vlog a nih hi in ti tha tak zet mai a ropui lutuk ka tumna rei tawh lutuk. Tuk a maw zan thil a nih vang hian harsa ve deuh hlek thin a. Puipui a mi kha ei va lo la lian tawh ve a tlangval puitling tak tak lo ni tawh a nih kha. Ka hming chu Kelvin tih a thlamuan a ni a, ah vanduai thlak takin damdawi te kan ei hreuh a tian keimah hi keimah hi khatla lam atangin khatla core S A Y a ni ka ni a chuan solution ho hi kan ti tha em em a zana te rilṭam te an awm hlauhin hian an take kual a keipawh hei ka bike nena ka chhuah pahin hei kan chawl ve a solution dan em em hi ih kei chu ka hmelma tih tan pawn number four hi ka duh lo hrim hrim a ni khawngaihin tuna ka viewers te leh rawn hmu zawng zawng te pawh hian ka zahpui lem lo a a chhan chu heti khawp a khawvel sual tawh ah chuan Mizoram ah pawh ruihhlo number four mai lo pawh an luar tawh em em a ka hmelma tih tan pawn ka duh lo tih ka khawngaihin min lo hriat sak ula phal ve Le sawi zawm rawh le. Tuna mi continue tur kha maw? Ni e hei ah khawngaih takin tumah number four hi in tu leh fa te in chi leh kuang te thlengin tumah an in tih loh ti su chu ka ti thei lo ti ro pawh ka ti lo a khawngaih takin number four boy atang hian ka chhuah theih nan pawn viewers te zawng zawng leh in lo subscribe anga in lo like bawk anga. In lo hriat sak bawk anga khawngaih takin ti ve reng reng suh ang cheu tih kha ni rawh se. Aw ti ve reng reng suh a ti a ni. A viewers zawng zawng te tunah hian hei hi youtube channel ah kan dah dawn a chu chu Kelvin-a hianin eng nge ni ah viewers zawng zawng te kha number four hi lo ti ve chhin eih lo ula amah pawh a tal chhuah theihna turin lo tawngtai pui turin a sawm vek tiraw? Aw sawm vek e. Sawm vek a. Chuan tih chhin vawi khat tih chhin hi a pawi a keipawh ka vawi khat tih chhin na atangin tun thleng hi ka thlen pha a nih hi. Kelvin-a hi hmel tha ka tia hei a body pawh a lian a a sang tha si a a hmel tha ka ti lutuk a dik chiah chuanin ih hetia ih eng nge ruihhlo bawi atan hi ka ui lutuk che a nih chu maw ih ka ui lutuk che tlemin eng nge ni ih lehkha te han zir zel la maw smart takin maw han kal zah zah la kho eng nge ni inchei fai peng pawngin i hria em hmeichhe ho khan an start dawn lutuk che a nih chu maw chuan i duh duh kha i thlang thei dawn nih chu tikhan nupui tha deuh te kha i nei anga family i run anga. Maw ka tiang kha i dream ve thin em? Aw dream ve thin e. Dream ve thin a. Aw mahse hei ka tal buaina ber ka sawi tak angin number four hi a pawi em em a, khawngaih takin i ti lo turin ka ngen mawlh mawlh che u nih hi. A ni leh maw? Tal chhuah tumin i bei ve tawh reng reng em? Aw, tal chhuah tumin haw mah te vawikhat te ka awm a, zel thlengin aah tikhan ka luh ve phah a, mahse ka chhuak a, Pathian hi a ngai a ni number four ngei tur hi chuan mahni mihring mihring na chuan theih chu kan thei tho mahse a pawi berah chuan kan Lalpa kan Lal Isua Krista khi kan rinchhan a, ngei ngam a, a hnung zui hi kan mamawh a ni hei hetiang hian salvation ho in eitur an siam ang te hetiang te Rawngbawlna tha tak mai a ni a, aah chutiang ah te pawh chuan malsawmna tam tak te pawh lo dawng ula nangmahni pawn in ti tha lutuk ka tiin thil siam te pawh tui thin khawp mai. Eh i ei ve thin a mi ni dangah? Aw ei ve thin e. Vawi engzat nge ei tawh a? Maw? Vawi engzat nge ei tawh? Eh ka ei ve nual tawh mai chuan chu ril tama ka tai hian ka tawng fuh thei lutuk a Pathian remruat te pawh i nih ka ring thin a maw? Aw a nih leh engati nge inah chuan i awm lo anga te pawnah hlir i awm ve ila sawi a hrehawm em chu chu? A hrehawm lo ve ih ka pa te ka chhungte ho pawn mi awm mi mi awmpui an chak lo zawk a ni number four ka tih vang hian ruihhlo buai ka tang vang hian. Aw a nih chu ti mai ila chhungte i tibuai ve deuh hlek thin a mi? Aw tibuai ve deuh hlek thin zep lo chuan tiang chang awm lo thei lo chumi vang chuan keimahin Ka ruihna tur ti mai ila sawi ta bawl bawl ila ka thil leng lohna tur te ka thawk chhuak a, chang leh khat la sawtah te motor ka sil a, vawiinah pawh Raj Bhavan Governor compound ah slab te kan va chhung a, E tikhan exercise te chu i la ve tho a, ti mai tha te pawh i hmang ve tho a, inhlawh kual ve reng a tichuanin zan lamah i rui leh mai thin a, thihna ang deuh a ni maw? Safar hi hrehawm em a ni. Chumi vang chuan tih loh tih chhin kha pawi a ni tawp mai. Aw a nih leh a nih leh i suffer in engtin nge i awm thin min lo hrilh khawp aiin. Mihring tawngkam hian a hrilh fiah zo lo vang a hrehawm tih tawp a ni mai. Aw ti mai la maw i awm dan chiah ti mai la i sawi thei em? Ih hei ka ruh ka ruh te za tui te hi a hlo in kan hlau tawp. E tui in hlau tel maw? Aw in mahse kha tah tak khan inbual ngam chuan safar hi chuan a nuam ve leh chung ta safar te reh ve leh deuh ta maw? Aw aw in ruh chuk tuah zawng zawng a na mi? Aw kan ruh pawh a na leh engmah tih hi peih awm loh tawp. Aw tichuan in thu ngawih ngawih mai mi? Leh hei a pian tak takah phei chuan aw ruk ruk te a hring chhuak duh a. Ka tah tak khan ruk run tam na chhan pawh ania number four hi a na em a a ngawlh hi. Aw loh theih loh loh theih lovin thil sual pawh ti mai tur khan a nawr aw mi mi pawi thil engmah pawisak lohna kha a lo thleng thin a ni maw tichuan lak theih theih lak mai te maw eh number four eng nge ni tih chak ngawih ngawih na kha lo awm ta mai thin a ni maw chuan tunah khan i mut a chhuak deuh hlek a ni maw chhuak lo ve in thil siam a tui em a i puar deuh hlek a ni leh tikhan chaw in ei mumal lo thin nge nge awmzia chaw tak hi chu ei mumal ve e hei ka u bulah te ka awm a mahse in pa ngal ang ah khawsak tawp ang kha chuan chutiang a homeless over chu ka ni chuang lo a hei zan inah pawh ka rawn hmuh cheu a i hnung te ka rawn zui ve chak a. Nakinah te pawh number four kan hni chho a nih chuan i hnung hi zui ngei ka tum a ni. Salvation ka nihna angin Khatlakawr atangin. Aw aw Khatlakawr atangin maw? SAY. SAY hi nakinah chuanin a sem tu pawh lei tang ve ngeiin ka ring tlat a ni tiraw? Chutiang tur chuan i rilru i theih tawpin siam la chuan kan lo tawngtai pui thin ang che anga tiraw? Aw le aw le aw le. Nia. I fel ka ti lutuk, i smart tih ka hria. Pawl eng zat thleng mai zir tawh kha. Ten chiah, school hi ka kal tha peih lo a aw. A chhan chu keimah hi motor khalh te ka tui a tikhan motor ka lo lutuk kha school te ka kal peih lo ta a. Fiamthu lampang deuh hlekin sawi ila, mi motor ding mai mai lai te ten kan nawr kual kan nawr kual a tunah chuan tian driver te ka ni chho ve ta. E motor khalh i thiam bawk a. Ka zak vak lem lo bawk a, hnathawh hreh hi neih hi ka duh lo a ni. Tunah te pawh hian ka chah leh duh cheu chu ih hnathawh hreh hi i nei reng reng lo ang u. Kan hmeichhia te pawh hi kan tuk tawh lo mai dawn a nih loh chuan chumi vang chuan ruihhlo hi tih loh a tha a bikin number four damdawi ngat phei chu tih loh a tha ber a ni mai bak ka sawi fiah thiam lo ve suh u. Oi Kelvin a hianin ti ve suh a ti ngawih ngawih nih chu maw viewers te hei hi ih youtube video ah kan dah dawn a pawi i ti lo tiraw i chah tiraw viewers te umm. Number four hmui nan lo hmang ve thei se ka ti bawk a ni. Aw he video hi number four tih ten an lo thlir fuh a nih hlauh chuanin eh tih loh phah nan a thusawi hi eh warning angin maw tih loh phah nan lo hmang ngei sila tih kha Kelvin an a duh nih chu maw a ti tawh te pawhin leh a ti lo te pawhin maw aw nghei a harsat zia chu tih hi ni a an duh loh angin an awm a ni tiraw. Duh duh dan a awm chu duh loh dan a awm na. Aw duh duh dan a awm chu duh loh dan a awm na tih kha an chang chawi ve tho a ni maw. A ni le hetia inruih hian nuam in ti ve viau thin tih na a mi. Aw nuam a ni mai mahse taksa in a mamawh tawh em vang zawk hi nia maw a nuam nawm chu aw a dik chu chu. A ni le vawi khat in tih vawi khat tihna hi engzat man te nge ni tlangpui? E dose angah hian a ni ta dose sang leh dose tiam te an awm ta maw? Aw aw aw. Dose sang hi chu an an hau tak zawk bawk a keini te chu tian zahnih man te kan vawi khat tih a ni keini angah chuan. Chuan ni khatah vawi khat tih kha tawk deuh mai tihna a mi? Tawk na hnathawh phei chuan morning thawh velah afternoon evening and night Ihe four times. Oi four times zariat a ngai tihna maw? Aw chutah pawh keini anga dose hniam tan ni chu dose sang tan phei chuan an Khai vawi khat aw tih hi sang chuti hnih chu that te ania maw? Chuti chu ni khatah chuan sang khat atanga sang hnih a ngai tihna ania tiraw? Aw. Chu chu engtin nge sum chu an neih zawh zai ang le? A va rap thlak ve. Hei vang hi nia number 4 a hluan a. Chuti chung pawh chuan a tlawm tawh an ti bawk sia. Aw a tlawm tawh e. Mahse a pawisa thin hi a na a ni. Umm an khawngaihthlak awm mang e aw tiraw. Chuvang chuanin eng nge ni tal chhuah dan kawng kha i duh em ti mai la i zawh duh em? Aw duh e aw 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 aw. Aw pui thei dan che kan neih chuanin kan inpui tlang anga tiraw? Umm teh reng mai. Umm a nih leh kan lawm lutuk i fel i hmeltha i body kha sek tel tawl hrisel nupui han nei atan kha ka duh lutuk che chuvang chuanin insiam tha la i rilru kha ti pau khauh la maw i ruih loh hunah khan maw i rilru khanin Eng nge ni sim tumin Pathian hnenah te khan han tawngtai ta la i a sawt i ring em? Aw sawt ngei ang Pathian Pathian nen chuan theih loh hi a awm lo. Aw i hre vek turaw? Aw. Chuvang chuanin. Me min lo pe ve aw. Aw a lawmawm lutuk aw Kelvin i YouTube ah i lo en anga tiraw? YouTube channel ah Mamawii Rivung Mamawii Rivung tih kha maw YouTube channel ah khan i lo en la tiraw? Plate eng zai kan suah chhuah tawh leh aw in chhiar em e e e e e. tlangpuiin engzat te nge sem chhuah thin ni dangah? E sawmruk sawmsarih bawr vel maw? An hre viau tawh hlawm em le an rawn kal khawm ve deuh mai thin nge nia an awm tamna ah hian tian in ti deuh. Aw an rawn pan khawm ve zel mai an rawn hre ve tawh a. In awmna an hre an hre thei viau ni maw? A pakhat an phone te pawn an in ko ve ang chu ti rawh u. An in hrilh ve ang chu ti rawh an thian te kha. Sem hnem char char tawp pawh plate engzat vel nge an tawng le sawmnga saw saw sawmnga ania sawmnga saw ah sawn sawm vel chu la pawh sawmli vel chu an sem tawh a nih hmel e sawmli panga a ni tawh aw sawmli panga plate a kal tawh a nih chu. I inpekna zarah khawlai rawngbawlna hlawhtling takin kan kalpui leh thei kan lawm hle ni a kan sawi hmasa duh a chuanin Gilgal pawh hi heng hemi rawngbawlna ah hianin pen hlawk nasa em em a thalai lampang hianin budget in neih mai bakah LOM leh LOM leh Missionary board ten donation ten rawn pe thin a heng ho rah atang hian vawiin ni thleng rawngbawlna kan la kalpui thei a kan lawm hle ni chu kan sawi leh duh bawk a chuanin sailah hian mi 72 aw mi 72 laiin kan thil siam te min rawn phal sak a kan tih tur chin zah ila kan tih tur hun chu kan va ti zo a amaherawh chu tih tur dang kan la nei a ni chu chu ho hunah mi 72 tan khan tawngtaina kha min lo neihpui teuh te kha kan rawn ngen duh chu a chuanin hei SMC te hianin hmachhawp tam tak kan nei a ah tun kumah hian Midland area kan campaign chhuak dawn a thla leh lawkah hian kan campaign chhuak dawn a chhuan pawh chuan campaign a hlawhtling tak leh tha tak mai kan neih theih nan khan min lo dilpui bawk ula te kan sawi duh bawk a chuanin zainah hian hei Pi Mahmawi te ah min rawn telpui a ani hi Gilgal ah hian LOM member a ni bawk a ani pawh hian min rawn telpui vangin a chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kan ban hunah khan kal darh lo ila thla lakna kan nei kan zawh vai khan chuan SOA te khan a hmun hnawk vel te kan tih hnawk te phak a awm anih chuan kan a hmun hnawk vel tih fai hna kha keimahni kutah awm tih kha hre tel tur thin ang chuan SMC member te kha la haw loh tur anih chu aw awm hnu fawh leh lawk tur anih chu chuan tikhan tawngtaina tawi te ka hmang a kan hun chu kan tawp dawn nia lo tawngtai ang u Lalpa kan Pathian min hmangaih tu zainah keini Central South Division te Lalpa Gilgal Court te hmalakna in Street Mission Cell te nen zainah kan rawngbawlna pawimawh tak mai hmang leh thei tura dam leh hrisel a tha te min pek a vai lawm thung a hrilh che a Lalpa zainah kan una lo kal tena an ei tur an ei te Lalpa nangin mal a sawm sak la, an taksa tan Lalpa chakna te damna te a lo nei thei hle turin nangin min rawn tih thing in sak la. Ho lawk ang aw. Tahan lo ding hnai ula. Oi in kawr hi a nalh tuk a maw thla kan lak ve hrim hrim nge video a kan ti lang ve hrim hrim nge aw the salvation army chuan eh a smart hrim hrim a nih hi design te pawh hi maw the salvation army tih a ni ta aw london atanga an chah maw. A kan TC boral ta Pu Zamloa Commissioner Eh Pu Zamloa te aw. Te nupa IAS an nih lai a Eh an rawn hawn sak oi. A rei tawh amah Pu Zamloa chu An teh The boral Salvation Army tih in print hi a lo awm ve hrim hrim tihna a mi le. An mahni atanga aw awm sa London atangin. Tiang hi enge ni. Hei duh duh lei tur awm tihna a mi le. Nge a hranpa order deuh nge. Hei pawh Pu Zamloa te Kha awm lo sen chuan kan nei lo. Ai ka ti chu ka ti chu London ah khan duh duh lei tur awm tihna mi nge nia. Awm mahna khuti lampangah te chuanin engkim a changkang pawh. In uniform hi nalh e hrim hrim in in teh puan te in veng thlap thlap a zan inah khanin maw ih a tir a tir khan hriat hranna ka hre hrang thei lo ka lo tei hretia nula dang nen khan maw local khawm nen khanin chuanin hei emah hianin ih kekawr ha kha chu. Midang an niang a rawn kal khawm zing ami kha an niang a keini chu hei uniform kan ni thlap a tia khan puan hei navy blue suit angin in lo inchei tihna a ni maw Working uniform pangai angin hei hi enge ni rawh aw oi a zawm thlap thlap khawp mai oi a va mawi ve hei pawh hi tiraw an tih uniform hi tha hi kan ti khawp a maw Hei hi uniform nei hi a tha em aw. Hei hi kan territory ah chuanin kan neih ania maw kan neih hi la tih kan hman tlang lawn ber a ni ta hei chu kan territory ah chuan a awm lo. Khami kawr var pawh kha hak ngei ngei tur ang deuh a mi. Hei S tan hian a awm lo hi maw hei loophole chiah kan hmang ta hei hi working uniform ang kan ti ta a ni. Social work lampang ah hian kan E e e khawimaw khawimaw hei eng enge inziak hi Central South Division e. Zai Songster tel E Central Zai pawla ka tel tihna ang a nih hi hei tak chuan in maw. E Songster tihna maw S tih kha e. Ai a var a var hi Songster tih a nia chuan a sen chu ben. E. Tawtawrawt ham thin te. E army tih takah te rawh. Chuanin hemi kha working uniform a ti thin ta maw. Chuan tah hian nghawngah hian S belt leh belt kha tiang lo deuh chi a dang. Deuh chi kha a awm ta kha kha kan full uniform chu ni ta full uniform aw an teh belh chian lo dawl e in van nalh tak e in smart lutuk in hmeltha dun bawk si e smart lo zan zawk RC RC u RC leh chham a fa te hi an chhuan awm khawp mai nu leh pa in an zir bawk a An hmeltha dawn bawk si. Lo lo ve zel rawh u Emma phei chu Vice Chairman maw Street Mission ah hian Vice Chairman a nih chu maw Central South Division ah chuanin chuanin ih eng nge ni tun Hei chu Kohhran upa a ni. E upa e upa ordain tawh maw? Ah naupangah. E e naupangah bik e hei pawh hi dang leh ta JSS enge lampum? Junior Soldier Sergeant. Oi ropui lutuk hman fak awm tak e aw nukuak hi nukuak hi kan la ti reng ta a lawmawm lutuk tlat mai. Zanin chu hei inzarah kan rawn vlog thei a, kan rawn tel ve thei a, mahse kha enge ni ih tunge thusawitu pakhat kha tunge hming kha Dawngtea aw Valhuma aw LOM member ka nih vel te kha min han sawi thlap a fel ve reuh ka tia maw Ha kha lawi pu kawr ania maw tih chuan hemi Central South Division ih lo Street Mission a an coordinator a nih kha. E coordinator maw? Program coordinator. E e e a ni tak chu. Ani kha tikhanin e Division SAY in kan ruai a ti mai ang maw? Chuan e thatin lawmman neiin chuan office ah a thu a ti khan. Aw missionary ang ve deuh in maw? Aw counselling duh leh i tikhan va zawh chian duh nei te khan ama office ah te khan an va kal thin ta. Street Mission Cell hianin Chulai Central Corps bik in hnuaiah sawnin office kan nei ve ta maw chutah chuan counselling te nei ve thin ta. Chuan khangah khan a rawn pantu te kha tikhan a rawn kal khanin home ah te emaw camp angah te kan lo dah thin ta. Mahse a zawng zawng kha chu a ti theih bik loh avang khanin Entilanin a lehpekah chumi ah chuan harhfimin lo kal la te kan intih khan thangah khan harhfima a rawn kal a kan tih huna a rawn kal chiah khan an duh tak tak a tak tak loh kha a hreh ve deuh thinin kan hria a chuan chung atang chuan tikhan home ah te emaw camp ah te pawh an dah theih tak tak angah khan kan ngai thin a. E chuan in dah ve tho tihna a ni maw? Aw, tunah hianin Durtlang Hospital ah pawh hian ih enkawl lai kan nei mek a Grace Home ah. E. Tunah ani chu i a chuap a chuap ah khanin tui a tling a. Aw. Chu chu i zai zai kha a ngai a mahse a chuap kha lo chhiat tuk avang khan taksa fit loh avang khan a zai theih loh ta. Enge enge zai a ngaihna chhan chu? Chu tui a lo tling ta. E tui tlin vang chuan. An siak chhuak char char ta a ni. Aw aw aw. Chuan i a tirah khanin Street Mission Cell member te kha Ka inriah chhawk thin ta amah kha riah pui a ngaih avang khan. Oi van ti tha em em. Aw mahse chumi hnuah chuanin a chhungte nen pawh tikhanin a in hmu tha tawh hmu tha tawh ti mai la a in pawh tawh a. A fanu nen pawh khanin inhmu ngai lo an nia chuan tikhan vawikhat inhmuhna inpawh deuhin a inhmuh theih pa. Hemi kan rawngbawlna Oi in rawngbawlna Pathian in mal a sawm nasa hle mai. Eng nge ni? An lo in ngaih leh zual Aw Pathian hnathawh rawn lang a nih chu maw tikhanin in in haw deuh tawh te pawh kha an lo in eng nge ni pawm leh thei ta an lo inzawm khawm leh thei ta. Kan duh dan ber nge ti mai ang i Aw in chhuahsan tawh te kha. Aw kem kem a kem emaw home a rawn chhuak Chhuak te leh kan dah te pawh hi an chhungte nena inthlunzawm leh zel theih ni se tih kha kan duh ta a ni. Mahni hetia sebo chhuah tawp loin. E sawta i sawi kha an lo chhuah lai a ni tih kha nangmahni dah te a ni maw hlawm a Ni lo e. Aw aw sezawl chhuah. Khang ho kha chu khang ho chu ti mai ila i home hrang hrangah khanin an awm thin ta. Chuanin home hi i a khah thin avang hianin a rawn chhuak then ve zel a tikhanin a in luh chhuak ve thin. Mahse tikhanin tikhanin an awm a an va tha em em a an rawn chhuak chu tikhan khawlai an rawn lang ve leh mai thin tihna a ni maw? Mahse a then chu tunah hianin tha chhuak te pawh an awm ve em le? Aw missionary a Kal te pawh kan enkawl atang hian an awm tawh pahnih pathum vel chu chu a van lawmawm em em in hnathawh rah an kohhran chu ka sawi lo anga mahse chumi kohhran pakhatah pawh an upa ni tain ka hria upa ni thei hial ang khan a awm e a nih chu a van ropui em em in hnathawh rah chu eng nge ni seng tur a tam hle mai maw englo mi chan hai te tan te pawh a nih leh chuanin eng nge ni zan ina kha kan kawm Tlangval te kha aw kha te kha khat la south ami kha aw kha kha ui kha kha bawh zui tlak a va nih hmel ve a fel reuh sia a smart reuh bawk sia maw i hmel tha e kan tia video kan han la te bawk a min duhsak hle mai ka lar dawn a ni hi ti a tia aw nuam a ti.